Pathian thu i lo ngaithla ang u, Exodus bung 14 chang 11 atangin. Tin Mosia hnenah, Aigupta ramah khan thlan a awm loh avangin em ni thlalerah hian thi tura min hruai chhuah ni? Engvangin nge ni hetianga min ti tura Aigupta rama ta min hruai chhuah ni? Aigupta ramah pawh khan Aigupta mite rawngbâwl hian kan awm mai ange tiin i hnenah khan kan sawi reng lo vem ni? Thlalera thih tlaw ngawt mai te ai chuan Aigupta mite rawng kha lo bawl ila tha zawk tur an ti a. Tin Mosian mipuite hnenah chuan, Hlau suh u, awm hle hle mai ula, Lalpa chhandamna vawiina thawhsak tur chu hi en ngawt mai rawh u. Vawiina Aigupta mi in hmuh te hi kumkhua in in hmu leh tawh dawn lo ve. Lalpan a dosak ang cheu a, nangni chu in awm hle hle mai ang, a ti a. Hlau suh u, awm hle hle mai ula. Zanina kan thupui atan chuan awm hle hle mai ula tih kan thlang a ni. Pathian hnenah i tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian, mihringte min siam hian i malsawmna tam tak min vur a. Chutih laiah chuan kan nunah pawh harsatna tam tak thleng ve thei a ni. Harsatna kan tawh chang hian i tanpuina kan hmu thuai thin a. A chang erawh chuan i ngawi tlat te hian kan hria a, kan tawngtaina te pawh i chhang lo ten kan hre bawk thin a. Chutiang hunah chuan Lalpa kan mang ang thin a. Khawngaih takin i hnathawh dan nangin min zirtir la, nangmah lungawi taka awm hle hle chunga nghak thei turin i thlarauin min zirtir ang che. Isua Krista hmangin kan dil e. Amen. Hei harsatna harsatna tawk te hian min rawn be ve thin a, harsatna an tawh tlansan tuma thih tum ta te pawh hian min rawn be ve thin a. Nu leh pa mangangin an fate harsatna tawk, an fate rilru mangang danglam tak mai thlak tir dan tur te min rawn zawt ve thin a. Chutih lai chuan kum riat kal ta khan kan chhungkuaah kan tawng ve pek alawm mawle. Bangalore-ah kan fapa lehkha zir turin kan zu dah ve a, kan haw san a, inah zan hnih chauh kan riak hman a, kan in phone khan pa ka lo haw leh duh, ka lung a leng lutuk a ti ta mai a. Zan hnih chauh kha inah kan la riah san a nia, class pawh kha ni hnih chauh an la kal hman a, ka subject ka thlang sual a ni, te rawn tia. Science ka lo la kher kher kha ka man lo. Ni hnih chhung khan man tur pawh la awm lo, man loh tur pawh la awm lo, mahse chhuan lam atan khan a rawn hmang a. A tana kan insen hnem zia kha hre tho va, mahse lung a leng a ni. Taktik hrang hrang khan min rawn ngen a, ka lo hawng a, inah khan hostel ang chiah min enkawl dawn nia, te rawn ti thul a. Kan inbiak apiang khan chutiang hlir chu a sawi ta mai, lung mang an thlak khawp mai a. Chumi Bangalore-a a college seat kan hmuh chu kan phu loh seat a ni a, a mark pawhin a phak loh seat-ah kan tawngtaina chhanna liau liau nia kan hriat chhuan lam tur dang reng reng kan hre lo. Pathianin kan dilna a chhang a, chu seat chu a hmu ve niin kan hria a. Tichuan sum tam tak sengin kan chhungkuain Kan chhungkaw hi pa pali kan ni a, a farnu nen kan nu nen kan zu thlah a, a vawi khat awm bona tur a ni bawk a, kan zu kan vaiin kan zuk thlah a, kan haw san dawn khan a hmel kha dik lo ka ti tawh reng mai a, hostel a awm tur kan han chhuah san dawn khan kan haw san chauh kha Bangalore a awm kha peih leh ta lo a nih chu. Hetianga hun harsa han tawn a, han lunglen viau te, khawi emaw han awm a, in adjust leh theih loh hi adjustment disorder te kan ti a, invuah rem thei hlei thei lo te kan lo hmu fo tawh thin a, mi tam tak lo intihlum chhan te pawh a lo ni ve tawh thin a, depression te pawh an lo neih phah ve a, chutianga tuar zo lo te kha an awm thin tih hretute zinga mi ka nih ve avang khan lunglen vang ngawta haw han duh kha chu nep ka tihzia han hrilh a. A tana ka insem hnem zia hrilh chunga han vo beh kha chu ka hlauthawng ve deuh a. Ka vo bet anga a tuar thei si lo vanga a lo inkhai ve mai ang tih te kha ka hlauthawng khawp. A chang leh nizan chu ka tap char char te rawn ti thul. In lamah amah khawngaih reng rengin nu ber lo tap bawk. A psychiatrist tan pawh an thlak khawp mai, pu Hrekima ka pan lo chauh ni. Ka sum sen atana ka sum sen hnem zia tawh ngaihtuah ka vau beh ringawt chuan a rilru nawmna aia suma thil teh thinah min ngai ang tih ka hlau bawk si a. A mangan thlak khawp mai a. Sum ka sen kha ka sawi duh lo lui ve deuh hlek hlek a. Ka tawpah chuan thla thum awm la, i tuar theih ngang loh chuan, in subject i man ngang loh chuan, i beidawn chuan ka rawn hruai leh em em ang che. Ka sum sen kha engah mah ka ngai lo, i nawmna lawm ka duh, i hlimna lawm ka duh, mahse thla thum awm rawh ka ti a. Pa, thla thum chu rei lutuk a ti bawk sia. Zanina lungleng a tap tap tawh tan chuan thla thum kha rei bawk a ni. Ka tawlh zel a, ka tawlh zel a, tawpah chuan thla khatah kan inrem ta a ni, thla khat awm rawh. Thla khat hma chuan haw thu rawn sawi tawh reh reh lo la, i thei ngang lo chuan thla khatah ka rawn hruai em em ang che ka ti a. Lehkha te ka thawn a, email te ka thawn a tikhan Pathian hnenah i seat tur kan dil a. I mark ina a phu miah loh college tha ah Pathian vang liau liau in a thawn thui thui tak ngaihnawm tak sawi tur awm a mahse hun kan ren deuh anga kan hmu a kan dil chu a ni. Pathian hnenah kan dil te te a, kan dil chhuak te te a, ka duh leh lo, ka lo haw duh ti a i tlanchhiat san leh si chuan Min petu, a seat petu che Pathian hi a zahawm khawp ang te kan inti a. Ka ngaihtuah ta, Pathian hian a thil kan dil hian, thil kan duh kan hmuh hian, kan hmuh hian kalpui tam tak, mawhphurhna tam tak, tuar tlang ngai tam tak hi a lo keng tel thin a. Chumi tuar tlang leh hlei thei si lova, mawhphurhna hlau tak tak, pal tlang leh ngam si lova, tuar zui peih si lo hi a lo awm theih dawn khawp mai tih te ka ngaihtuah phah ta a ni. Nichina kan Bible chang chhiarah khan Israel fate kha Aigupta ramah bawiah an tang a, salah an tang a, tih duh dahna hrehawm tinreng an tuar an rum tak meuh va. Chhan chhuahna an dil a, tanpuina an au a, Pathian an au a ni. Chu chu Exodus bung bung hniah te bung thumah te khan chiang takin Pathian an au thu a inziak a. Pathianin an au thawm a lo ngaithla a, chhan chhuak turin Mosia tira hruai chhuah an ni ta a. Hruai chhuah an ni satliah mai lo a, khawi zu leh hnute tui awmna ram, tuna an awm mekna tih duh dan awmna ram atanga hruai chhuah a, khawi zu leh hnute tui awmna ram hruai thlen Pathianin a tiam a ni. Amah chu kan chhinchhiah reng tur chu Pathianin Aigupta ram atanga a hruai chhuah ve leh hian a tukah khawi zu leh hnute tui luanna ram hian thleng nghal lo. Hei chhinchhiah ngai ka ti tha lai ten. An dil chu chhang ngei mai. Pathianin tum pawh nei, mahse chu chu a tukah an hmu nghal bik lo. Pathian chhanna an hmuina a hruai thlen chu thlalerah kum 40 vah vaih a ngai thlat. An dilna chu Pathianin a chhang ngei alawm. Chhan zel pawh tum ang, hruai thlen tumna pawh nei, mahse an tum ram an thlen hma khan hrehawmna hmun thlalerah kum 40 chhung deuh thaw. Pathianin a dah tlat mai a ni. China kan Bible chang chhiarah pawh khan zalen nan hmu tawh a, an tum ram an panna kawngah khan tuipui sen kamah khan an va ding ta a. Tuipui sen ilo dang ta hmuk mai a. Lehlamah Faro sipai ten an rawn um tawh bawk si, a karah khan lakloah khan an ding ta a. Vawi tam tak Pathian malsawmna leh Pathian thil tih theihna an hmu tawh a, chuti chung chuan Pathianin min chhan chhuak leh mai ang chu maw, Pathian a rawn lang leh mai ang chu maw tih hi Israel thinlungah hian a lang lo reng reng mak ka ti thin. Aigupta ram atanga chhan chhuah dil au, an dil ang nge a chhan chhuah te khan Aigupta ramah khan thlan a awm lo em mi, engah nge thlalerah thi tura min hruai chu an han ti leh a nih chu mawle. Aigupta mite rawn bawl khan kan awm mai ange, kan ti kan ti ni lo mi, engah nge helai tuipui sen kama thi tura min hruai chhuah? Aigupta mite rawn kha lo bawl zawk ila tha tur. Mahna Aigupta mite rawn bawl duh loin Pathian hnenah chhan chhuah an dil a, harsatna an tawk te te a, Aigupta ah khan lo awm ta zawk ila an han ti leh anih chu mawle. Chutah tak chuan a ni zanina kan thupui hi Mosia Hruaitu tha, hruaitu zaidam khan hlau suh u, awm hle hle phawt rawh u. Lalpa chhandamna vawiina thawhsak tur chu en ngawt mai rawh u. Vawiina Aigupta mi in hmuhte hi kum khuain in hmu leh tawh dawn lo ve, Lalpan a dosak ang cheu anga nangni chu in awm hle hle mai ang a ti a ni. Israel mite leh ka fapa kha a in ang hian ka hre khawp. Bangalore ah hian zu awm rawh ka ti reh reh lo. Huphurh pawh ka huphurh khawp mai ka sum dinhmun atangin. Mahse matric a pass hlim khan pa phaiah ka awm ve duh a ti khawiah a ti Bangalore ah khaw dang reng reng a sawi bawk si lo. Kan dil ta a Pathian hnenah Pathianin kan dil min pe a. Chumi na kalpui harsatna lunglenna khawharna nun hlim lo subject man lo zawng zawng kha ni hnih ni thum pawh tuar peih ta lo va. Aizawlah pawh khan lehkha zir theih tho alawm. A chah ka inlet mai ang te rawn ti thu la. Israel faten zalen nan dil chhuah hnu lawkah tuipui sen kama Aigupta pawh thlan a tam lawm i, engah nge thlalera kan tih kan thih kher ang tih nen khan a inang hian ka hre. Amaherawhchu rawn haw nghal rum rum duh kha kan inremna ang khan thlakhat awm phawt turin kan inthlem thlu a, thlakhat a awm a awm ta zel a, kum hnih awm tluan ta a. Nghah ngai hi awm ve a ni. Nghah dam ngai hi awm ve tih thalai ten kan hriat a ngai. Kan rilru huana tam tak te, kan lunglenna tam tak te, kan harsatna te, kan mangana tam tak te hi vawi leh khat a chin chin fel rum rum thei a ni vek lo. Zan khat thil thu a dam duak thei a ni vek lo tih hi pawm thlap a ngai. Pathian hnena kan tawngtai ngial pawhin Mosian a tiang a lek a tuipui a inthen ta duai duai ang kha kan nunah hian a takin a thleng khan lutuk. Mahni leh mahni pawhin ngaihtuah ta chiah ila, kan dil ang che tu ka thleng rum rum he vang khawp. Mahse han nghak hret ila, hunina thawi dam tur te, nghah chhuah avanga hunina rawn her rempui tur te hi tam khawp mai. Mizo thalai zingah, Mizo nu leh pa te zingah hian nghak peih lo, hmanhmawh dawh thei lo kan tam khawp. Ngaihzawng te nena inthen leh inban, inhnial leh inrem loh avanga zanin a thih nghal duh zel hian min be zan tin deuh tho a. Hrehawm tlem nena thawhrim a muang chang a han inbel ben han inben bel tum ta lo a, vawi leh khata eiruk a hausak tum deuh vek. Harhfim a nghak chhuak peih lo a ruih hnan tum zel tha lai. Hreawm eng emaw awm hlek apiang a mahni intichhia, mahni nunna tichhe duh kan tam khawp. Harsatna leh lungngaihna tur thil tam tak hi hun han inpek hretah dam ve tur a awm. Hunin a thawi dam tur thil te hi awm ve nia. Chu chu Pathianin min buatsaih dan, chu chu Pathian hnathawh dan a ni tih hi pawm a ngai. Malpui ruh tliak hi example ah ka hmang thin a. Malpui ruh tliak hi Pathianin a ti thei lo e tihna lam ni lovin zanah tawngtai vak mai la a tuk a inzawm mawh khawp mai. Pathianin hna thawh tum dan zawkah chu doctor a i kalpui ang a, doctor in a lo zai hawng ang a, thirin a lo kilh ang a, chu chu thla thum zet emaw thla khat zet emaw kha che miah lo a i tuam khawng a, dam tura Pathian a ruahman sa a ni. Awm hle hle pui ngai thil a ni. Harsatna tam tak pawh hi zawi zawi a rawn insiam rem tur a ni. An sawi dan tak phei chuan malpui ruh intliak zawm fuh laklawh phei chu a hmai khan a chang zawk mai mai tih tur hian ruh thar rawn insiam thin an ti. Mahse chu chu ni khat thil thu ah zan khat tawngtaina avangin a thleng khat khawp. Thla khat i mutpui a ngai. A chang chuan thla hnih tiang i hawl a ngai ang. A chang chuan thla thum pawh i hawl a ngai mai thei. Mahse dam leh dawn i nghah dam a ngai. Chu chu Pathianin kan taksa leh kan rilrua damna thlenna tura kawng pawimawh tak a ni. Tawrh chhel a ngai khawp mai. Kan harsatna tawh tam tak hi han beih vak emaw, han sual awr awr emaw a dam dang danglam thei pawh a tam lo khawp mai. Tlanchhiat san theih miah loh chang pawh tam khawp mai. Tuipui sen kamah khan Aigupta sipai te kha beih let rual an ni lova, an tlanchhiatna tur an hma lamah tuipui sen a awm thup a awm khat pung mai tawh bawk si a. Chutiang hunah tak chuan a lawm awm hle hle chunga Pathian hnathawh nghah a ngaih thin ni. Pathian hruaina kan dawn tam tawh tehlul nen, a thil tih ropui kan hmuh tam tawh tehlul nen hian harsatna engemaw hleka Pathian nghak peih ta lo. Inhnemna tur dang zawng hi kan tam khawp. Inhnemna tur dang hi kan dap thuai zel. Israel fate bawk khan en leh ta ila, khati khawp khan thil tih theih loh tluk a ngaih tuipui sen lei charah an kan a. Lalpa chuan chatuanin ro a rel tawh ang. Lalpa chawimawiin hla sa rawh u. Ropui takin a hneh tak hi sakawr leh chunga chuang chawpin tuipui a paih thla ta tiin Miriam hovin tuipui sen kamah khan a kam lehlamah khan an kan fel tak hnu khan an la mup mup mai a. Kha thil thleng kha theihnghilhna hman pawl a awm lo. A piah lawkah an kal leh a, tui kha hmun an va thleng leh an phun leh nghal a nih chu mawle. Nichin lawkah pawh tuipui sen min kan tir tawh kha tih hian thinlungah a intuh thei lo reng. Tui kha hmun an thlen khan an phun nawi leh hman tlat. Elim hmun an va thleng leh Aigupta sabel an ngai leh zel. Chu mai ni lo, Sinai tlang an va thleng a, Mosia thusawm pek la turin Sinai tlangah a chho va, Pathian nen an ti ti tui deuh a, an inkawm rei deuh a, an han rei ta deuh a, Israel mipuite an nghak leh thei tawh lo. An rangkachak zungbun an phawr a, an bengbeh an pahlawk, an an pawtthla a, an thehkhawm a, meiah an tuah a, tawpah chuan bawng no lem an siam a. Pathian chibai bukin an lo buk a. He bawng no hi Aigupta rama ta rawn hruai thuak te u cheu Pathian a nih hi zuk ti duh a mawle. Pathian hnathawh nghak hman lo mahnia chet lak ve tum Mizo te nen hian kan inang hian ka hre thin. Pathian hi kan beisei anga lo chet mai loh hian, kan dil anga lo thlen mai loh hian, a hnathawh langsar kan hmuh mai loh hian Pathian dang hi kan zawng ruai thin a. Zu Pathianah kan lut a, drugs Pathianah kan tlu lut a, sum Pathianah kan lut a, mipat hmeichhiatna Pathianah kan lo lut a. Chang phei chuan kan mangan tak tak phei chuan Kristian tlangval hian, Kristian nu leh pa hian vaipui thiam kan rawn hreh lo. Kan fate han bo rei deuh a, vaipui thiam rawn ta mai te pawh an awm thin kha mawle. Aien thiam pawh kan ruai hreh lo. A chang leh mahni leh mahni kan inpathian a, thih leh dam hi Pathian kut a ni tih ngaihtuah lovin thih leh dam hi kan kut emaw kan ti ta tlat fo thin. A tak takah chuan nghah chhuak dawh thei taka Pathian nghaktu tan chuan nghah chhuah tur hi awm asin. Jakoba chuan dawh thei takin kum sarih leh ni sarih a nghak a, Rakili a nghak chhuak. Helai hian mawi tih deuh mai ka nei a. Genesis bung 24 chang 20 ah hian, Tichuan Jakoba chuan Rakili nei tur chuan kum sarih rawng a bawl ta a, nimahsela a dawt chiah hi mawi ka ti. Nimahsela, a hmangaih hle avangin ni rei lo te ang chauhin a hria. A nei tur Rakili kha a hmangaih em avangin kum sarih chhung khan ni rei lo te angin a nei tur a tawpa chan tur kha a hmu chiang em a, a hmangaih em avang khan kum sarih nghah kha rei a ti lo reng reng. Pathian hi kan thinlung hian hmangaih tak tak ta ila, kan thinlung hian Pathian hi hmangaih em em tak tak ta ila chuan maw ni hi rei ngai lo, thla hi rei ngai lo. Chu mai la ni hleinem. Kum sarih hnuah khan ni kum sarih leh ni sarih hnuah khan Rakili nei a. Mahse Genesis bung 24 chang 30 ah chuan Labana rawng chu kum sarih dang a bawl leh ta. Rakili hlawh chhuak tur hian Jakob-a hi kum 14 a thawk pei nih chu mawle. Kum 14 a nghak pei nih chu mawle. Mahse a hmangaih a nghak chhuak alawm. Kan thil duh hi ni hnih khat thil a neih vek thei ni lo. Dawhthei taka thawk rim chung a neih ve te ngai sin. Pathian hian van tla mana hian min chawm reng dawn lo. Ram tiam kanan lut tur khan an ngun hnam an phawi a ngai a, hmelma an bei a ngai a, an fight tunlai tawng takin an fight chhuah ve ngai tlat nia mawle. Aigupta ram atanga hruai chhuaka chuan khawizu leh hnute tui luanna ramah hruai lu tiam a, mahse chu khawizu leh hnute tui luanna ram enjoy tur chuan anmahni an fight chhuah ve ngai tlat. Nova kha kum zanga niin Pathianin leiah tui let dawn tih a hrilh a, tui a lo let meuh chuan Nova hi kum zaruk a lo ni tawh a, kum za a nghak a ni maithei. Mahse Nova hian Pathian thu a ni a, lo thleng dawn tih hre chiang phun nawi lovin kum za chhung kha thawk a ni mai thei. Pathianin a sawi chu thleng dawn reng a ni. Keini chuan Pathian thu tiam hi kan ringhlel fo va. Pathian thuin vawi tam tak kan chhiar a, engah mah mang ang suh u, kei kum khuain khawvel tawp thleng pawn in hnenah ka awm zel ang a ti tawk tawk chung pawhin zan khat kan tawngtai tu ka chhanna kan hmuh loh hian Pathian hi awm tak tak lo a niang. Kei kumkhuain khawvel tawp thleng pawhin in hnenah ka awm zel ang, a ti Pathianin. Ka fapa pawh khan ni hnih khat lungngaih hrehawm lunglen kha a nghak thei tawh lo, a lo haw duh. Aigupta sabel, Aigupta thlan hmun kha rawn ngai tawh mai ni. A tak takah chuan ka fapa kan hmang mai mai pawh a, ka fapa ai ropui lo fe fe hi chu ka hmu hnem ve khawp. Mahse mi chanchin sawi te mawi lo a, mahni chhungkaw chanchinah ka ngam tlak ber kan ti mual pho ta mai mai a nia. Ka fapa khan ka thu kha a awih ta a, engtin nge awm zelin lo ngaihtuah mai thei a. Thla khat a awm ta a, a awm zui ta zel a, a awm zel a. Mahse awm chhung zawng khan a lungleng ta lo tihna chu a ni lo. An mang an thlak khawp a. Phone call an phal bawk si lo. An college ah khan an hostel ah khan landline tam tawk number kan nei a. Phone ah hian tun thleng ka la save a, number 11. Landline number kha kan inchuh ta a ni. Nu leh pa zawng zawng khan zan dar riat leh riat leh chanve inkarah a biak theih. Chumi chhunga zan khat kan biak loh pawh chuan ka fapa kha mang ang tlat. Zan tin hi hna berah kan neih tawp mai a ni. Tum khat phei chu thu ka sawi a, ka thusawi dar ka han en a, dar riat kha pel tawh sia. Kan fapa biak hun a thlen tawh vain ka nupui te ka zu sik nalh a, chhuak ru nih chu. Kohhran mipui hnenah ngaihdam pawh ka dil nghe nghe. Chuti khawp chuan kan fapa kha zantin biak a ngai tlat. Mahse awm tlang thei ta a ni. A lunglen kha reh tihna a ni miah lo, mahse tuar thei ta a ni. Hi lo hmu nep lutuk palh ange ka tih kha. Khatia tuar tlang tak hnu kha chuan a fel ta reuh khawp mai a. Amah in German ah te han zin ta. Tunah phei chuan hmun dangah a awm a. Covid 19 thlen hma January 2020 kha kan inhmuh hnuhnun ber a ni ta a ni. Kum in a lo haw hmel lo leh nghal a. Kum thum chhung in hmu miah lovin, kan hmel hmu miah lovin, lungawi takin, lungleng tak siin, Mi ramah, ram hla takah Covid karah an chhuak thei bik lo. Ama in luah apartment ah ei turin bawl chawp tein kum thum chhung a awm thei dawn ta nih hi. Dawh thei takin a nghak a, tichaktu khian a tihchak belh a, a tawrh a chel ta khawp mai. Chu chu ni kan Pathian in hna thawh tum dan thenkhat chu, kan Pathian chet ve fo dan chu chutiang chu ni. Ngaihzawng then te, mitthi ngaih te hi ni hnih khat thil thu ah a dam thei lo hrim hrim. Ni hnih khat thil thu ah ngaihzawng then te, nupui pasal then na te, in uire san na te hi ni hnih khat thil thu ah dam zel se, hmangaihna hi enge maw hlut ni niang le? Kan nat rei te, kan tawrh rei te hi hmangaihna ti hlutu a ni tih hi kan ngaihtuah ngai em? Chutiang hunah chuan lawm Pathian thuin awm hle hle tur a min ti nghah chhuah thei a ni. Mang an apianga bawng no selem bawng no lem Pathian lo siam nghal zel mai. Pathian thinurna thinurna tawng buakna mai mai a ni. Bawng no lem Pathiana an lo biak ni khan Pathian thinurna an tawng buah a, anmahni leh mahni an insam a, mi sangthum an thih thu Exodus bung 32 leh chang 28 ah kan hmu. Pathian thusawi hi lo thleng ngei ngei dawn. Pathianin lei chungah hian ni 40 leh zan 40 chhung zawng ruah ka sur tir anga ka thil nung siam tinreng he lei chung ata ka ti bawr a lang a tih chuan a sawi angin a thleng mai. A sawi thlen leh a sawi hun leh a thlen tak tak inkar kha kum za pawh a ni mai thei a, mahse Pathian thu chu lo thleng. A thlen hun hi ama thu ni tlat nia mawle. A sawi hi chu thleng dawn a, a thlen hun hi Pathian thu a ni. Kei kumkhuain khawvel tawp thleng pawhin in hnenah ka awm zel ang. A tih chuan kan hnenah hian kumkhuain a awm dawn tih hi rin mai tur a ni. Min awmpui zel dawn tih hi rin mai tur a ni. Min kalsan dawn lo tih hi rin ngam a ngai khawp mai. Min awmpui avang erawh chuan kan tawrh te, hrehawm kan tawrh te hi a phal lo tihna pawh a ni lo. Philippi bung khat chang 24 khan a ziak alawm, Krista avanga amah inrin chauh a phal loh ava a, amah avanga in tuar pawh a phal a ni. Pathian hian kan tuar a phal a nih chu. Nangni thawkrim leh phurit phur zawng zawng teu ka hnenah lo ka lul a, keiman ka chawlh tir ang cheu a tih hian keini hian phurit kan nei thei dawn tih min hriat pawisa. Min ringawla phurit nei miah loin ka siam ang cheu a ti lo. Mangang loin ka siam ang cheu a ti lo. In mangan pawhin, phurit in phurh chang pawhin ka hnenah lo kal ula, chhawkna in hmu ang a ti mai chauh a ni. Kristian kan nih avanga, kan pian thar tak avanga, zana kan tawngtai avanga, kan inkhawm avanga, inrini zan, nilai zan inkhawm kan kim thap thap avanga hrehawm hi tuar lo tur kan ni miah lo. Keiman ka chawlh tir ang cheu tina na na hi amah pan lovin thil dangah chawlhna kan zawng thin a, tu chuan kan nun a tibuai zawk thin. Kan mang an lai min chawlh tir tiamtu hian min chawlh tir thei tih hriain a hnen kan pan tur a ni. Chuvang chuan lawm kan thlaphan, kan mang an, kan hlauh em em ni te hian hlau suh u, Awm hle hle mai rawh u, Lalpan a do sak ang che u. Lalpa chhandamna chu lo en ngawt mai ro a ti ni. Psalm 42 na phuahtu hei chang lar tak a nia, Sakhi luite tui chak a thaw huam huam ang hian tih hi inchhiar fovin ka ring a, a hla te pawh a awm kha. He pa chanchin hi ka ka ngaihtuah zui chiam chiam ta. He pa hi Pathian chakin a thaw huam huam. Sakhi in luite tui chak a thaw huam huam ang mai hian Pathian nung chakin a nun hi a thaw huam a mang ang a Pathian hi a au ngawih ngawih thin a. A auhna hi Pathian hian a chhang har hmel ka ti. A vel ami a hmelma ten i au i au ve a Pathian i ko i ko ve a chhang si lo che khawiah ngei Pathian chu tin an lo ti el hman a nih chu mawle. Ka ngaihtuah thin a. Heti khawpa Pathian duh, heti khawpa Pathian chak, tui hal, pian thar duh, au hi nga tinge Pathian hian a chhan mai lo le aw. KTP member inkhawm ve si, tawngtai ve si, tawngtai sana tak tak lang si lo tiin inkhawm ve ngai lo ten min lo hmusit thin em? He pa pawhin a tawng asin. Khawiah ngei Pathian chu? Pathian i lam ve zia ni lo mi? I inkhawm ve zia ni lo mi? Khawngaih Pathian chu an lo ti thin a nih chu mawle. Ka ngaihtuah thin a, heti khawpa mamawh tui hal tap reng mai chu a hmelma te laka han intih theih pui lap khawp hian Pathian hian han chhang pawp mai se that hmel teh lul ne. Pathian hian zuk chhang miah lo a. Thei reh takin Pathian hi reh tlawk tlawk a nih ka ring. Khawiah ngei Pathian chu tih an lo au el sek mai bawk si. He pa nuna pui ka tih tak chu. Heti khawp hian a mang anga, heti khawp hian Pathian chhanna hmu kha a hmuar a. Chuti chung chuan hmuhsitna karah khan puitu dang a hmu lo a ni mai thei. Pan tur dang a hre chuang lo a ni mai thei. Camping luh pawh tum chuang lo a ni mai thei. Kohhran upa pawh tawngtai turin a pan lo a ni mai thei. Psychiatrist hnenah pawh kal lo a ni mai thei. A inziak lo reng reng. Enge tih? Amah leh amah hi a in counselling zu nia mawle. A rin Pathian kha chiang em a? Chhang lo mahse engtik hun emaw chuan chhang dawn tih hriat avangin tu dang mah lo tibuai chuang lo reng reng. I tibuai lo nga ka tihna chu ni miah lo a ni aw. Amah leh amah hi a infuih hmiah hmiah mai a. Tawngtaipui tur pawhin tumah sawm hran pa lo a niang. Councellor dang pawh pan lo a niang. Amah leh amah kha a infuih hmiah hmiah mai a rin Pathianah a chian avangin, Aw ka nunna engah nge kun reng? Engah nge ka chhungah hian i buai ni? Pathian beisei rawh a hmel a damna avangin. A vela miten an hmuhsit luai luai tawh lai pawha Pathian i au i au a chhang chuang hleinem che maw le, khawngaih Pathian ve chu le an tih lai pawh khan amah leh amah kha in counselling a, amah leh amah kha a infuih a, tumah dang a pan lo a, amah leh amah kha Pathian ah a rinna kha a ti chak a, aw ka nunna engah ngei kun reng, engah ngei depress tina nih hi aw, aw ka nunna engah nge maw i depress le. Engah nge ka chhungah khan i buai le? Engah nge chhungah khan i stress le? Tunlai tawng takin stress te hi kan sawi nasa ta khawp a. Ka stress nasa lutuk tih an rawn kal tam khawp. Aw ka nunna engah nge maw i depress aw? Aw ka nunna engah nge maw i stress le? Pathian beisei rawh. A hmel a damna avangin amah leh amah a infuih a, ṭan a la hmiah hmiah mai a ni. Pathian chhandamna lo thleng tur nghakin a awm hle hle ni tur a ni. Nghak thu tan chuan nghah chhuah tur awm kan tih kha. Sumeona chuan Messia, Israelte tlantu tur a nghak reng a tih Bible-ah kan hmu a, Lal Isua Krista piang a hmu. Nghak peihtu tan nghah chhuah tur a awm. Lalpa chu amah nghaktute tan a tha a, amah zawngtute tan chuan Lalpa chhandamna beisei a nghah veng veng chu tha a ni. Psalm 40 hian ti hian kan hmu bawk a, Lalpa chu ka nghak fan fan a, tichuan a nin min rawn thlek a, ka au chu ngaithla ta. Boralna khuar khurum ata, chirhdu ban tak ata chu mi khai chhuak ta bawk a. Tin, ka ke chu lungpui chunga nghat a, ka ke pen te ti nghet bawk. Ngawi renga awm hle hle chunga Pathian duh dan ngai chang nghaktu, bawng no lem lo be hman lova Pathian hnathawh lo thleng tur en tlattu nghak fan fantu te chu Pathianin a zuk thlek a, an au a ngaithla a, boralna khuar khurum ata, chirhdu ban tak ata chu khai chhuak ve anga, an ke chu lungpui chungah a nghat anga, lei rem a rah tir anga, an ke pen a ti nghet dawn tih he Bible chang hian min hrilh. Josefa chanchin kan hre vek a, Josefa chanchina in la ngaihtuah ngai miah loh tawite kan sawi lawk teng. Potiphar-a nupui nena an love story vel hi kan chiang khawp a. Josefa tawngtai khat zi ka ngaihtuah ta lo mawle. Bible ah hian ka zu en thin a, Josefa hi kum 17 a nih lek lai khan a uten an hralh a sal a, an hralh daih mai a. Khawi lai emaw hian Pathian a au a, Pathian a mang ang chuan Pathian a au a tih a awm ka ring a, ka hmut zo tlat lo. Ngawi rengin a hma awm hi a tawn chawp zel a. Pathian ṭih a hunah chuan Pathian kha ṭih tawp mai a. Pathian duh loh zawng a ti duh miah lo va. Kum 17 a nih laia an hralh bova kha Bible-a chiang taka kan hmuh chu Aigupta lala a awma dinhmun ṭha a din khan kum 30 a ni. Kum 13 chhung hi hrehawm a tuar a char char a. Pathian a au sek chuang lo a ni maithei. A au a inziak lo pawh a ni maithei. Tawngtai loh tur ka tihna a ni miah lo a nia. Keini zing tin tlai tin tawngtai kelkangah kal kan kelkang kal haw ve leh harsatna kan tawh deuh chuan Pathian theihnghilh leh mai thin ang hi Josepha a ni ve lo tih ka sawi tum chu a ni. A Pathianah khan a chiang reng a. Engtik lai pawh hian a Pathianah a chiang reng a, a nghak a awm hle hle. Rinawm takin Pathian a ṭih reng a, a hun takah chuan chung lam a melh tlat a, kum 13 chhung a rei a ni aw. Josefa tuarna hi. Pathian hi min hawisan ta, miang Pathian a awm ta lo a niang tih vui thu reng reng a awm lo. Harsatna manganna nasa tak a tawh lai pawhin a hma awm apiang kha a hmachhawn mai ni. Hmanni lawkah Mizo TT player Lalrinpuia lo haw a, bumna avangin an man a. An man chuan airport atang khan an huan phone a, amah kha thiam lohna pakhat mah neih loh avangin thil serious ah a ngai lo hrim hrim. Hei ka nu min man a airport ah ka chhuah leh mai ka ring, aw zangkhai takin a ti a. A tukah court ah an hruai dawnin a nu han phone leh a, Hei vawiinah court ah kan kal dawn a, court ah vawiin an chin fel mai anga naktuk chuan ka chhuak thei mai ang. A teuh lo mai. Kum li leh thla thum zelah tang. I tap ve em ka ti, tap e a ti. A tir thla sarih chhung kha chu hrehawm ka ti khawp mai. Ani leh thih daih chak chang te i nei ve em ka ti a. Heta min chhanna hi pui ka ti a ni. A tu ka chhuak leh mai tura inngaithiam lohna pakhat mah nei si lo kha Pathian pawh a au ve thin a, tawngtai ve thin a, Pathian hian a chin fel mai sak tura a ngai mahse chutiang chu thleng si lo va. Thla khat a ral a tap a, thla hnih a ral a tap zel a, thla sarih thleng kha chuan ka tap a ti. Ani chutiang hun lai chuan thih daih chak chang te nei ve lo mi? Nei lo. Nun lo mawi zia ka hre chhuak a, zalen nawm zia ka hre thar a, dam ka tum tlat a zuk ti em le. A ni le engtin nge khami chhung zawng khan eng nge rilru a awm a, engtin nge i tuar chhuah theih ka ti a. Thlarau mi ni lo. Tawngtai mi pawh ni chiam lo mai thei. Bible chhiar taima tak pawh ni lo maithei, mahse Pathian a ring tlat a, ka nuna thil thleng zawng zawng kha pawm thiam ka zir a, ka pawm a, engtik nia emaw chuan ka la zalen dawn tih ka hre chiang a, chu chu ka thlir tawp mai a ni. Ram hrang hrang 14 velah inkhelin ka zin kual tawh a, zela ka tan hnuah chauh nun mawizia leh khawvel lo mawizia kha ka hre chiang chauh, nun kha ka chak phah ngawih ngawih a ni. Thil tam tak hi chu pawm mai a ngai lo mawle. Kan thlak danglam theih loh hi tam lutuk. Mizoram mipui ten a nu leh pa te pawh an tawngtai sak hnem lutuk mahse thla khat ah khan a fel lo reng reng a case kha. Nghah ve mai ngai, pawm ve mai ngai, lo awm hle hle a na tur thil hi a awm ve. Rinpuian a nghah kha Pathian chhanna chu kum li leh thla thum hnuah a lo thleng rei ve tak a ni. Mahse, zela a tan avang hian Rinpuia khan nun mawizia a hre thar a. Zela a tan avang khan tunah chuan celeb kan tih zingah khan a invawrh tlat. A nunah khan zir tur a tam em alawm. Tuipui sen leh Faro sipaite inkar a hmun chep ngan thlak tak awm te chu Mosian hlau su awm hle hle mai ula. Lalpa chhandamna vawiina thawh sak tur cheu en ngawt mai teu tiin a thlamuan. Thil ropui tak a lo thleng ta a nih kha. Isai bung sawmliah chuan Lalpa nghaktute erawh chuan an chakna chu an siam tha leh ang a, mupuite angin thlain an thlawk chho vang a, hah lovin an tlan ang a, chau lovin kein kal ang. Tirhkote thiltih bung 16ah chuan tang vengtu chanchin inziah dan hi ngaihnawm khawp mai. Pathian an rin avangin ani chu a chhungte zawng zawng nen an hlim ta em em a. Pathian rin mai hi chhungkua hlim em em na ani chu. Kan chhungkua hian Pathian ring ila kan chhungkua in kan hlim em em ang. Pathian hi ring mai teh ngu hlimna ni chu. Chuvang chuan Pathian thu chuan hlau su u awm hle hle mai ula Lalpa chhandamna vawiina thawh sak tur chu en ngawt mai teh u. Lalpana do sak ang cheua nangni chu in awm hle hle mai ang min ti a ni. Pathian a thu malsawm rawh se. Lalpa chu amah nghaktute tan a tha a. Lalpa chhandamna beisei nghah veng veng chu a tha a ni. Zai turin Lalram chana kan sawm anga a zai zawhah kan hun chu kan hruaitu kutah awm sela Lalram chana i lo sawm ang.